le thon thu kan ngai thale dona tun tuma hianin birbal chu ni lem lo ma sela vairam kan ram ro pui lutuk atanga thon thu lo ir chuak pakhat kan ngai thla dona ni ama sain ka channel te min lo subscribe tu te zong song chu han lom thu ka ron soya comment ron da thin tu te zong song chu apon lom thu ka soya in comment te wang hianin hi phur takin thon thu po kala ron ti thei zel ti te kha ka ron soi tel du ani chuan min lo like ka min lo share sak turin ka ron som bok chewa comment in lo la da ngai lo ni chuan in thla rung ho lovin comment ka ron da ve zel ro ti kha ka ron som na cheu ani bok ani tun tuma kan thon thu ngai thlak tur hi magic khum ti ani ni kha chu khwa alum hle maya delfapa raja chu tuk pumin ram hnuaya sapelin a chuak to a chhun alo ni chuan a thui hroi te chu a hlo vek to ti chuan thingkung hlim hnuaya chuan anu kek pek chu ei turin a thuta a kek a ke masak bera chuan fanghmir alo oma a pahnih na chuan fanghmir pahnih a hmule a pathum na fanghmir pathum chu tiang zel chuan a paruk na thleng chuan fanghmir paruk a hmule a fanghmir lalpa po a hmutela lelfapa chuan fanghmir lalpa hnena chuan heng kek te hi ke ai chuan a nei tu in ni ma zo ke a vai hian la ro ke chu kamu hil don ani atia anu dewa chuan fanghmir lalpa chu lelfapa mu hila manglo nei mek bula chuan a beng bula chuan a wak chowa a hnena chuan ike ka wang khan kan lom hle a kan ei zo fek ani a rulet nan enge kan ti sak theng che atia lelfapa chuan mu hil chung chuan engkim ka nei veka lom ka poisa nei zong zong po ka hmang zo theilowa ka tlero nei zong zong te po ka inbel thei heklo chiar hlo ni se chiar sen lo ka nei boka an vai in kaning to hlom khop mai ti in lo changa fanghmir lalpa chuan lalfanu lalun chu ining thei ngai lowang ani chu zong chuak la a thang zinglam ang mai moi le du mani atia lelfapa lo har chuan fanghmir zong song te chuan lo bo vek to a lelfapa chuan poi ati hle maya a chan po fanghmir lalpain lelfanu lalun chanchin a hril kha a hriranga ka ti thei om chun chu lelfanu chu khoi rama nge om ti san chu ani hi atia ti chuan la sakor chunga chuangin ni tlak thlengin a tlan ta a dilkam sira chuan saki pakhat hi dingin alo ha hum rum maya lelfapa chuan iril tram ni engthil nge nia avatia sakai chuan karila tram lo ma se ka ke hian hlinga tanga chu ana ka ti emani ti in alo changa chu vele lelfapa chu asakora tang chuan a zawng thla a sakai ke chu a en sak ta hala hling chu alak chhuwa saka ram hnim dam doi chu a hnoi saka alu hren na puan chu pothlerin a tuam sakta a asakora a chuan le don lai tak chuan sakai nu hi ram hnuai tang chuan a ron tlan phei buana awahan ti chi em heta hi mihring a ome kan ei theiang a ron tia a pasal chuan nilovele ani hi ka chunga a tha hle asin ka ke hling om chu min lak chhuwa saka a chunga hian kalom hle ni engti khuna po ka puina amamoni chuan kan tran pui tur aniang a lo tia sakai nu chuan eila thazo kong mole atile a ma se pasal chuan a chan le na chuan a lo rum khuma ti chuan lung oi lo tak chuan ram hnuai lama chuan a tlan le ta lelfapa chuan lelfanu lalun omnaram chu a hril theilo azota sakai chuan ram hnuai pasari le tlang pong pathum pialama ani thu alo hrila ma se he ram hnuai dot ram hnuai a son mithiang hlim kut do fakir oma ani chuan magic khum aneya chu khum chuan ikal du na piang a hroi theng che chuan ip aneya idu idila piang a pe thei don che a lunga tanga siam bel thleng kum idu huna piang a tui pe thei tur che anei boka chung thil te chu inei thei ani nga chuan lalfanu lalun chu izong munge ngeyang atia lelfapa chu lom hle maya fakir zong tur chuan a kal le ta ram hnuai tan tira chuan thingkung hlim hnuai a thuin awa hmuwa asir le lama magic khuma da a asir le lama chuan a ip le lunga siam thleng kum chu alo om boka lelfapa in a thil du awa hril chuan fakir chu engemaw chen chu a han ngoi wanga chuta
engwangin ne lel fanu la lun chui zona ti in a zota lel fa pa chuan ti takset mai hian a chan chu nupuya ka nei du ni ti in a changa fakir chuan ikut ka chel chungin ka mi tailo endonia atia lel fa pa chuan mi da chuan han ena fakir chuan mirin tla ka ni ti a muta a ti chuan lel fa pa ne na chuan thil nei te chu a ho a phal sakta a alo kir le ma lo chuan a sakor chu alo enkol sak tur thu hrilin tuna khuma hian mula lel fanu lalun omna rama ikal du thu i soidonia atia ti chuan lel fa pa chu iple lung a siam bel thleng te chu la in khuma chuan amuta zar maya chuta lel fanu lalun omna rama min thruai ro atia a soizo rual chuan lel fanu lalun omna ram ria chuan a om ta ngala lel fanu pa ming chu afzal ania ani chu ram ro rel tu an lel pa ania lel fa patam takin a fanu chu du puetan an ron dil thina ai tia chan reng mai po chu aning hle to maya chuwang chuan anni ho chu a hno bo theinan thil ti theilo khopar khirte ti turin alo tuk thina ma se chu ti chung chuan an local belzel mai sia a topa chuan alal ram chunga ramdang mi reng an lu a khap pha ta hiala zan khadriak tu rongot po in tu ma lo mi khwal lo tur ti in thu a chhuat ta hiala ni lel fa pa chuan mei thai pitar in bul a lo thlen chuan a hnena zanria avadila ma se pitar chuan raja in mi khwal nei phal lo thu in a lo changa lel fa pa chuan ka khum hi I huana ka hung theilo wangamo chuan ikyanga zanria ka kil theilo wangamo atia pitar chuan alu lo thin pa chuan bu fai ti lo chu eng thil dang ma ka nei lo a lo tia ma sel fa pa chuan angin na sat mawang chuan rem atita ti chuan a ip chu do kana chuan ada ta chuta ip hne na chuan engemoi tur ka du atia chu vele ip chu aronin honga mi pahnih tan ei tur tui hnai tak tak chu alo om ta pitar le lel fa pa te chuan an ei duna cho te chu atui hlom hle maya rangka chak thleng le fian ngatin aronin chopa cho anei khamnu chuan pitar chuan tui chhun chua mi tui choi tura kal adu thu asoya ma selal fa pa chuan chu chui ti ngai lovang atia a thleng kum chu aku jong tang chuan han tuk ker kra thleng kum tui ka du atia chu vele thleng kuma chuan a khatin tui alo om ta pitar chuan rangka chak thleng le fian te chu asil ta lel fa pa chuan kala om hri min phal saka ni chuan thleng le fian te kha inei theiang atia chuta thleng kum chu tuiye du thu a hrile a kut te chu asil ta chuta pitar hne na chuan ka bel thleng hian ka du huna tui min pe theia ka I phian thil dang ka du apiang min pe thei boka heng te hi fakir bithiang him ta an nia in pona ida chuaka ni vai chuan a thin rim viau mai the ni atia pitar churei tak chung chu ngoi reng hian a thua chuta raja thinrim na chu hlom tak tur ania ma se fakir thinrim chu an na hle zokang atita lel fa pa chuan ilo cher lomem rangka chak thleng som pahni le rangka chak fian som pahni an ni kha atia pitar chu buhu ngawa thleng le fian te chu khum hnuai chuan ada thata lel fa pahne na chuan raja si peiten an man lo nan che film khur viawang che atita chu tiang chuan lel fa pa le pitar te chu thim thama chuan an thu dun ran maya a chan po khon war om lo wang ania pitar chuan raja chuan khon war mana phal lova afanu lel fanu lalun chu lel in chunga zana hian a han thu thina ani chuan rampum pui hi a en thina ni atia chuti lai tak chuan pindan chung chu aron eng ta phut maya lel fa pa chu pona wa chuaka lel fanu lel in chunga thu chu a han muta asari emoni a kor fual zo ke moni chu silver pon ni in asam dum hlap mai sei tak chuan ake a thlenga alua chuan lunglu le tui ke blung thil tar chu a khim boka alaka tanga eng lo chuak chu a moi boka ni le thale arsi en na bel khom ai puin a moi zok hialani lel fa pa chuan fanghmir lel pa khan alo soi di ka ni hi a moi na chuan thim chu enga a chan tira zan chu chhuna a chan tira ni hi le engtika malel fanu hi kaning ngai lovang atia zan lai lo ni chuan lel fanu chu
in chunga tanga chukin na pindana chuan a lut ta a lel fapa chu khuma chuan muin a ip chu a keng ran mai boka chuta khum lel fanu hne ra min hruai ro atia chu vele lel fanu a pindana lo mu hi lai kianga chuan a thleng ta ngala chuta a ip chu thin pa hian ip shawl mawi tak a sen na pawl le rang ka chaka thui par ka du atia ipin na pek vele chuan dim takin lel fanu chu khu nan a hmang ta a chuta khum chuan pitar chen in ter te chuan a hruai le ta ngala ni atuka chuan ip chuan lel fapa le pitar te zing chaw chhun chaw le tlai chaw te a pele a zan lo ni chuan lel fanu chu lel in chunga chuan a thu le a magic khum chuan lel ina a hruai le boka lel fapa chuan a bek hne la chuan zungbun mawi deuh ka du atia ip chuan ruby hmanga siam zungbun mawi tak chu pe a chu lel fapa chuan lel fanu mu hi lai zung tanga chuan a bun tira lel fanu lo har chuan lel fapa chuan tunge ani a lo hret ngala lel fanu chu tlangwal zom tak le hmel tha tak mai han hmu a lel ro pui raja fapa ni ti a hriat le a hma zan a shawl mawi tak mai ron pe tu kha ni ti a hriat pele chuan a hmangai ta ngala lel fapa hne na chuan anu le pa hne na ani chu pasalata na adu thu le tunge ani ti te chu a hril dawn thu a hrila ti chuan lel fapa chu pitar te in lama chuan a hol eta a atuka chuan lel fanu lalu ni pa raja afzal chuan lel fapa chu kovin a fanu chuan pasalata na adu awangin a nei tir mai thei thu a hril ta a hne na chuan ma se chumi ma chuan he thil min ti sak phota nga yang heta hian an tramchi pound somria ta oma a hriak hi ni kha chung ni sor vek man tur aniang atia lel fapa chuan lel in chu asan pa chuan thil theilo topani hi engtinge ka ti theng ni atia pitarin chu thu lo hriat chuan thil theilo topani chu fangmir rol ho chawin an ti theyang a lo ti ve a chu vele lel fapa chuan fangmir raja chu ngei to chhuak ngala chutia angei to rual la chuan fangmir lel pa le ami te zong chu kongkhar hnoi tang chuan an lo wak lut ta lel fapa chuan naktuk zui king thlenga he an tramchi atanga hriak ka suar chhuak theilo ani chuan lel fanu chu nupuya ka nei thei dawn lo ani ti in an tramchi da dei chu alo ko hua fangmir raja chuan chu kan lo ti sakang che nang chu lo mu hilla kan kuta da mai ro alo tia atu zinga lel fapa ron har chuan an tramchi a te chuan hriak chete ma alo to lova ril ruzang khai tak chuan lel pa hnen lama chuan a keng phei ta raja fazel chuan iti thale mai ma se iti le tur thil dang ka nei ania ni kha chu tlang vela ka kal line ram hoi pahni kamana boma ka khunga that turin ka du che ni ani lo chuan engtik ni emo an lo chhuak anga kami te hi an ron tin na mayang I tha thei chuan lel fanu lalun chu inei theyang alo tia lel fapa chu pitar hne na a hol ta a hne na chuan engtinge ram hoi te chu ka beyang ni atia pitar chuan sakei chawina theyang chu alo tia chuta lel fapa chuan sakei te kha a hre chhuaka chuti rual chuan sakei te chu kongkhar atang chuan an ron luta lel pa hne na min hruai ro an ron tia lel fapa in raja hne na ram hoi te chu sakein a bei a rem ti le ti lo azo chuan lel pa chuan ram hoi te chu noi bo thoi tu wang chuan an thei tur thu alo hrila ti chuan court mi zong te po chu an in be lai en turin an lo chuak ve a sakei te chuan ram hoi te chu an that ta ni ma se lel fapa in tunai fanu chu min pe tor le ati chuan lel pa chuan thil pakhat dang alo om ka ket likhuang I wak thei chuan lel fanu lalun chu inei thei tong alo ti le a lel fapa chuan khoi ange khuang chu oma ti in a han zota lel pa chuan khita wana ti in lo changa lel fapa chuan thok lak hal pa hian wana chhodan tur ka hrelo ani hi chu ti tur har saperani hi atia pitar te in lama chuan a ho phei le ta a hne na chuan ka fangmir te chuan an tramchi atangin hriak an her chhuwa sak theya ka sakei te chuan aram hoi te chu an tha sak theya ma se tunge wana chuan lonin aket likhuang te chu han vota ang atia pitar chuan ilo a hle mai
i khum chuan ram hnuai thua sari le tlang sang tak tak pathum pela a hruai thei che ani chuan vana pa a hruai thei che ring lovem ni a lo tia nel fapa chuan chu lam zawng chuan ka lo ngei to mi alova a ti chul maya ti chuan khuma chuan na lon kaya vana chuan a chok thlok chho ta vo maya aram wa chem te aram wa na chem te chuan ring lut tuk mai hian khong chu han vota a voring boka lelpa po chuan a lo hreta lelfapa lo chuk le vele chuan lelpa chuan idu hun lelfapa chu nupuya inei thei tong a lo ti ta ti chuan lelfapa chuan a magic khum iple thleng kum te chu fakir hna chuan a pelet le ta ani nei na ranlom pui turin an ram then omal nu le lelpa te zong an som tel boka an ram nge chuan lelfa nu la lun nen chuan ani nei ta ani le khati zong khani top ta